thirtu zongzong te in zawain chibai leve kule tuntum kan video a chuan Mizoram Scholarship Board hnuaiah tribal scholarship deal dan kan en hovin kan thlir ho le don ani ama saberin scholarship online atanga kan deal ma in online a scholarship kan deal huna kan Hriat tur pawimawhte ama sign documents pawimawhte lo en ho ila ama sabera chuan Aadhaar Card hi image file in kan da anga thla kan la anga image file in kan da don ani pahnina chuan income certificate hemi hi sahni le somni pakhat latest income certificate nei angai ni pathumna chuan latest Marksheet ania chu kan exam na hnung bera kan Marksheets kan mark mu na Marksheets kha hami kha nei angai boka tin palina chuan school emo college ID card khami kha khang pali te kha documents kan upload turte ni wangin Scho kan dil ma in khang documents te kha lo nei fel vat turani khang documents ba ka khan Scho kan dil laya kan fill up huna kan Hriat tur pawimawhte oma chung te chu pakhatna chuanin Aadhaar number anianga mobile number kan ti te tin bank account number bank name kan ti te IFSC code kan tiang chi te kha kan dil line appointment dona kha kan Hriat lok angai bokani chuan income certificate kan ti kha latest angaya sahni le somni pakhat income certificate kha lak nge turani tin documents kan upload ho kha original thlak ani nge turani a xerox thlak ang chi te kha upload lo turani xerox copy thlak te kan lo upload ani chuan an lo reject thei kan documents kha kan scholarship form kha an reject thei ti Hriat turani a chuwang chuanin film khur turani disability big tan rualbanlo kan ti ho big tan khan 100% za disability za disable rualbanlo te kan ni lo chuanin disability kwata kha apply lo tur ti nani hemi tribal scholarship bikah hian online atanga tribal scholarship deal tur chuan google scholarship.mizoram.gov.in emo scholarship Mizoram ti top hi kan type anga tuna kan hmuang hian Mizoram Scholarship Board ti hi kan click don ani Mizoram Scholarship Board ti kan click a ta chuan Mizoram Scholarship Board website a kan luta important notice alo oma chuan right side a hian studying outside Mizoram tile studying inside Mizoram pona zirtele Mizoram chunga zirte tan Hriat tur alo oma hnuaiah hian duplicate le fake students scholarship deal te tana shem theina dan te IPC section ang chi te kha a inziak bokani chuan uluk takin important notice important points a Hriat tur ang chi te hi kan chiaranga kan chiar zo vek nuah chuan kan apply tran don ani tuna kan hmuang hian new students ti oma hemi option a hian voi khatma la tingai lo fresher a voi khatna tur tan new student a hian registration ti turani nikum lama emo scholarship lo deal to shim tan chuan existing user ti a hian deal turani a Aadhaar number le password kan lo deal to na kan chulu tanga chuta tang chuan kan log in don ani engmotia kan login password kan lo thei hilani chuan forgot password hi kan click anga registration mobile number a one time password alo thlenga khami OTP mangkhan registration kan tin kan login don ani ole tuna chuan new student ti hi kan click anga avoi khatna tana Scho deal turta na apply dan turan yang chu kan en ho don ani fill up tu chang lo oma Aadhaar Card a kan hming om dan te khami kha zia turani a tin Aadhaar number te bank name te bank account number te chuan password kan tiang chi te kha kan fill up don ani chuan tuna kan hmuang hianin Aadhaar hming inziak dan te Aadhaar number te tin bank account bank name te
bank account number te hian kan chulu zelanga tichuan password hi hriat awesome hian password hi kan chulu ta kan confirm le don ani hnuaiah hian an password kha kan hmu theilo ni chuan tihianin kan vak tek keu anga right click anga tichuan password kha in milani chuan submit ti hi kan hmetanga registration kan ti don ti na lo ni tichuan existing user ho Scho lo deal to ho tan heta hian kan lutanga Aadhaar number kan lo deal to na kha kan enter anga forgot password kan lo thei hil palani chuan forgot password hi kan click anga chuan pop up ah hian check Aadhaar number ti oma hemi hi kan click anga tichuan register mobile number alo langa chuta chuan one time password alo thlanga khami one time password khai ta hian kan chulu don ani one time password mobile kan SMS kan don ka kan chulu tanga OTP kan chulu zo nuwa chuan login te hi kan click don ani tichuan Mizoram Scholarship Board website ah hian tianin kan luta dashboard ti le profile ti hi left top corner alo langa option lo ama chuan update account password kan account password kha kan update du ni chuan kan update theia chuan update profile om bokani kan account password kha kan update du ni chuan kan click anga chuan kan hming alo langa kan hming kha kan thlak theia tin password kan change du ni chuan change password ah hian kan click don ani chumi so chuan update ti kan click don ani update profile ti lom lea update profile ah hian tuna kan hmuang hian registration kan ti na khamia khan tuna kan hmuang hian in 20% chi fill up alo la nia user existing user train kan logina amai ro chu engpo chu lo ni sela 100% fill up lo chuan 100% application ah hian kan fill up lo chuan alo apply theilo ani chuwang chuan option 1 2 3 le 4 5 thlenga oma 1 ah hian registration details ti nia kan lutanga chuta chuan fill up tur sang sang lo oma full name te father name mother name ti te phone number tin email te date of birth te tin institution college emo school hming khalo bokani ta hian option sang sang lo oma kan school kan college le kan institution azir khan kan select don ani kan select zo hnuah chuan submit ti hi kan click don ani chuan submit kan click anga achunga kan hmuang hian 2 option 2 akan luta chuta chuan academic details alo nia chuta chuan accommodation ania day scholar emo hosteler ah kana click thei dona day scholar kan ni chuan day scholar hosteler kan ni chuan hosteler click turani chuan panhina hian last examination pass percentage alo oma chuta chuan class 12 emo class 10 emo class 9 emo khatia kan exam na mark muzat kan da donani athumna hian course alo oma chuta chuan kan course kan zirlai kha Bachelor of Arts nge Science nge Chemistry nge khatiang kha kan course kha kan select don ani option omang hian chuan adot le hian last pass Marksheet ti oma kan pass nan hung ber Marksheet kha eta hian thil tel turania folder san kan siamanga chuta chuan documents pawimawhte te khati hian in folder sana kan da anga Marksheet kha image file kha kan select don ani tikhan kan select zawa Marksheet kan select zawa tichuanin dule kan view theya annex ah hian admit card alom leni admit card hi kan share tur chu college first year ani chuan first year college khatiang kha ID khanianga ani lo pon kan la nei lo ni pon 12 ang chi te kha man thei zel ani tichuan kan college ID kha kan upload anga chumi zo hnuah chuan submit kan click don ani tichuanin submit kan ti zo khan number 3 option 3 akan luta Aadhaar and bank details ahen kan luta ama sabera hian annual income ti lo oma
hemi Scho tribal scholarship deal tur chuan annual income hi nuai hni le singa aya claim tur ani a hi chuan bank account number te bank name te IFSC tiang chi te kha kan chulu tunga kan fill up don ani Aadhaar number kan fill up lenga ti chuan a top bera hian Aadhaar Card hemi Aadhaar Card hi kan upload le don ani profile status hi 40% ani towa kan submit lenga chuan 3 kan zo towa 4 a kan lut le don ani option 4 a hian basic details alo oma chuta chuanin gender male le female thal gender kan tiang chi te khalo oma chuan category a hian scheduled tribe scheduled caste tiang chi te teen orphan kan ni nge ni lo ti te disabled kan ni nge ni lo tiang chi te disabled kan ni chuan yes kan ni lo ni chuan no ani mai ni submit kan click lenga number 5 a kan lut to do ni 80% kan fill up to ni chuan address details alo oma chuta chuan kan omna district kan select do ni Aizawl Kolsip champhai tiang chi kan select anga house number 4828 tiang chi kha locality a hian kan veng hming pin code kan kho pin code khani mai do nei kan submit lenga 100% completed alo ni tani 100% ni hnuah chuan application ti hi right side top corner a hianin alo langa application ti hi kan click a application submitted ti lo in ziak tani for 2020 to 21 ti khalo lang ta ti chuan application ti option a hian kan kalanga application ti option a kan kalta ti chuan nikum hasalama tribal scholarship kan lo apply nang chi kha ti hianin history lo lang ta ni ti chuan kan ti tur chu tuntruma 20 to 21 hemi a kan apply na application form kha PDF in kan print out don ani PDF kan print out anga ti chuan kan submit anga ni chuwang chuanin application a han kan kalanga tuna Bachelor of Arts 20 to 21 session ami hi atobera mi hi kan click anga ti chuan in download zo hnu aten kan en chinanga ti chuan hemi hi scholarship application form kan apply na chu ania hemi application form hi pahnih kan print out don ani pahnih kan print out anga pakhat chu institution college a khanin kan submit anga tin documents strong kan upload te ho kha khang ho nen khan kan submit anga ti chuan pakhat chu kan call tha don ani ole khan song kha online atanga tribal scholarship deal dan ani a kan hria tur poimo chu Mizoram pon atanga zirlai te tana deal theya tin Mizoram chunga zirlai te tan khan tribal scholarship kha deal thei bokani Mizoram chunga zirlai Scho deal te tan chuan khami Scho deal na form kha copy pahnih kan print out anga application form pakhat kan print out kha Scho kan dil laia documents kan upload Aadhaar Card kan ti te income certificate te Marksheet te college ID kan ti ho khang documents kan upload ho zong te kha scholarship form application form nen khan institution a emo kan school a emo kan college a emo kan submit don ani tin copy pakhat kha keima nin kan da tha don ani outside Mizoram atanga Scho deal data na kan hria tur poimo chu fee receipt emo institution verification certificate sahni somni pakhat kha kan institution atang khan kan lak chu angai ni kan college atang khan certificate kha kan lak chu angai ni ani lo pon fee receipt kha kan hmang thei boka khami kha verification atan thon tel turani kan soitong khanin inside Mizoram ho ang che khan Scho application form kha kan download venga kan print out anga chuan da ka speed post in secretary Mizoram Scholarship Board a kan thon don ani speed post in khami application form le documents sang kan upload ho kha khang ho kha kan thon tel don ani ti chuanin
scholarship deal chungchanga harsat na emo hriat thiam lo emo zo du te kan nei ni chuan hemi scroll ah hian karon tar langatin description ah khan zo theina number zo fia theina number karon da bawk ani